hei hi kan in ani a khimi partition wall tarna saklama nu mom rai hian hemi bot hi nget taka kilbe ani a ni zandar som borve Lirnghin non le na khan hei hi ron tla a lai tv kan da na hian tv kan da kan him thlama kan tv te pawh lo him thlama helai hi ban le bang in rina hi ni zan khan a hma che lo kha hei tuna hian an khi phei raya a brick bung zawng a khi phei hi kan hmu thei mai anga tin helai ban le bang in kar hi ti hian a khi bawk a tin he lamah hian kan control room kan fireplace hi ti hian bang hi a khi kual bawk a mara chei chana sa lutuk lova chuan helai hian hemi ban hi lo khi englo bawk a khi bel bawk a hmasa a Lirnghin hmasa mi khan khik bel le hi tuna chan zung chal leng han to maya azau lai hi chuan hetiang bawk hian kan bathroom kirtin khi a khi bawk ani tin khi laia kan partition wall khi perek in chi thum vela kil ani het deuh thin kha khi ti hian a ron kau chhuak a chena viau ani chuan kan kot lama khuan kan lungrem te a khina sa hle a helai sir polina kan khu phei hi chu atlan hiam boy ti hian khu lai chair thlang po khotlan hiama tin hemi kan kot phei tuna thing buk atanga fin hi phei a hian a khi phei zar zar so mi lam khuang thleng sawn Samthang in RCC hi chu kan tlokim seng lova a cheve nual nomani chung chu hetia lang a azol puite kan han lak thei ania tlema lungrem le englo kitchen cabinet te bathroom bual in heng ho hi chu chuat khi te om nual boka tin ke ni chuat hi ni chin khan ka tilang lova kan chuat hi a hmasa tang khanin kani ti hian a khitlang phei veka carpet chat thot hian a diagonal ang deuh hianin a kil hi ti hian a ron then kual tiana khichata ani puchal ngure in high school veng ani a an lung rem hei tuna kongkhar biang ruala mi so tlat niam dam boka ti hian lai hi ron pol chhuaka chuan kita an in ma thutna chunga khian a khichat boka eng ho ti hian a pui khop mai a in chetam tak hi kan la cheng lo ve kan kalna chin tlema zawng hi non tilang ani